vekule Vawiin hi kan nupa kan in nei champha anniversary ni a pathian Khawngaihna kan chante kan thiar seng lova chuwangin kan anniversary pualin Vawiin nun kong Hruaitu atana pathian Khawngaihna Chauh ti hi thupuya mangin devotion toy te kan manghole don ani he thu hilal panen kanin polna atan kan lo mangle theu don nia rombung rukchang somle pali thu hi lo ngai thla ila sual na in chunga thu ani to don silo dan ro rela om in nilova Khawngaihna ro rela om in nizoke lalpana thu malsom ro se amen khovel hian thi na te harasat na le bor som na awanga minti re om chang nei ve bok thin ma se Krista tlan na le pathian Khawngaihna awanga lalpa thutiam sual na in chunga thu ani to don silo ti hianin minti dam song thin hian ka ria a athu hi anunga akam rui maya angai noma dam vong na tham ani tokin kan thupui Khawngaihna Chauh ti hi koran siam thatna thok tu Martin Lutherana sola gracia ati nen soizom rem chang takni in ka ria a koran kalsual na chungchang ero thui tak soi katum lemlo abe boma kan kal lemlo wanga kan zirtur chin hi kan zir mai hi atha in ka han ria a luchil don te ang chandam na chungchanga hian pop khan mithi to te tharawin ngai damna an mu theinan sual ngai damna certificate a khal chuaka chuchon biakin ropui tak an sata ani kha Luther hian huai taka rondo le tin Khawngaihna Chauh hiani sola gracia ti in aron chang ta a Martin Luther hian he thil ati don hian setan upon ati boina sa hle ani achan chinan zia pakhata chuan he tianga huai taka ko ran siam thatna atho dona hian aram huain Luther tungemo ini le inun tikhan en hanin enta che ti in ron ti zam tumin ron beya Luther po chuan amanu na in ena e khai kati omlo tuk kati ani ti in ama lam kin lo na le fel lo na te awang chuan ko ran siam thatna chu ti lo mai te aril ruk mana amai ro chu anua pathianin athu mangin ron kai harta a ani chuan ami te chu anthil ti sual zong laka achandam don siatia vantir kovin aron soi mangkhanin pathianin anuna turon soya engang po in setana khan asual na te ron por chu sakin dikdeu davin ron soima sela chung zong chu anun luyani a chung zong chu lali so thisenin ama ring tu te chu minten fai sakani ti hriat na chuan hoi sen na pe a ti chuan ram hoi po chuan akal bo santa ani antiani tukina hian chandam na chungchanga hian Martin Luther hian chandam na chu aphulo le mitling lo unmerited and undeserved te nena pathian thil thon pek gift liawani a mihring tumna le theina mangte thil thati le sacrament mangte adon chi le tho chu chi ani reng lo ti hoi takin apong chuaka pathian Khawngaihna Chauh hiani ti hi asui war em ani he atan chan nem nge nan hian Bible sunga tangin pathian thu ala chuak nu ala chung zinga chuan efisi bung ni chang riat le chang ko thu hi apakhatna chuan ani a rin na awanga Khawngaihna achan damin ni nangma ni tho chu ani lova pathian thil pe kani thil ti awanga ni love chuti lo chuan mi inan chuang da ange ti thu hi atan chan lian ber pakhatani a rin na awanga Khawngaihna chandam kan ni ti hi ani adot le chon rombung thum chang somni pali thu hi atan chan poimo takani boka
chung ring tu te chu Krista Isu atlan na omawang chuan a Khawngaihna in a thlawna thiam chan tirin an oma ti in kan ni mek na kha aron puang chuak boka Khawngaihna a thlawna thiam chan tir kan ni ti hi sola gracia chu ani a pathumna chuan rombung som pakhat chang ruk thu hi ni a chuta chuan he thu hi kan hmu ani Khawngaihna awang ani chuan thil ti awang ani to lawang chutia ni lo chuan Khawngaihna hi Khawngaihna ani to lawang ti in asoya hi aropui em ani Khawngaihna awang ani chuan thil ti awang ani thei lovani thil ti kan soitil tal don chuan thil ti awang ani chuan Khawngaihna chu Khawngaihna ani to lova mi hringin a thil ti awanga a hlo chu kha ani to don ani Pathian min chandam na thuwa hian hi kantan chinchia reng avan poimo em a Khawngaihna hian mitin te tu ma chapo thei bi kom lovin a Khawngaihna in min siama a Khawngaihna in min chandama a Khawngaihna in min nun tira kan Vawiin Pathian Khawngaihna hluchi hi I chut man fo te ang u tum khat chu khwaljin pakhat hi abung ruarit tak aphur chungin ke in akal bova aphura ritin akal chak theilawa a chaw em ani tiang chuan abung ruwa chu atnunga ahan phura ti chuan tulai lira anma ni ron tlan pel tu chuanin kapu local te heta hian local te ibung ro phurlai I phurit nen khan heta hian ron in ngatlang kaphurang se ti in ahan soma ti chuan chupa chon lom emin atolai lira chuan ahan pakai ta a nima sela asakor tolai lira po chuan aphurit chu alula phurreng maya chu kholjin mi chuanin rang takin khai kapu iri na le ibung ro phur lai mek ari na zong kha he tolai lira hian I ngata chu kasakor hianin aphur tawa khatia ikova ipurtlat le inga kha ai nang rengani o sakorta na ri dane nang rengani chuwang chuan khongai takin ipur kha ngat la ha dam devin omro ti in aron thrila nima sela chupa chuan khai ti hian apoi love ti hian ke kal ha ngai lavin mi chuan ha dam tir to hi ti in aphur chu ngat du tlat lo mai ni chu chutiang ang chu mitam takan omdanani Pathian Khawngaihna hi kan chhor tangkai lova kan ha dam pui lova kan thlamuan pui lova ni mani ti pe ve phet tumin ke mani hi kan in rola kan in ti buai thina ni chu chandam na chungchanga hian kan tal chiang lamani lo Pathian tharau thiang lemin ke mani ya tharawa na atho a Pathian fani tura tharawa min rin to a Pathian fa kan ni to chuan he chandam na chungchang bi ka hi chuan mi hringin ti tu reng kan nei lova chuwang chuan Isu Krista a kan zong apum puya kanin nga zo vek hi poimo a chuta chuan ngai thata ka kanom theina turin mi hring ti thata lung oya thlamuanga ti that lo le in thla da a thla phang le thi nang mai chandam na nget lo kha nei itum lawang Isu Krista min tho zo sak vek to afula chandam na min tho zo sak to hian in ngatila phurve phet tum lavin ama hian in ngat zo vekang u a Khawngaihna chau hi chandam na kan hlo chu na turata na thil poimo ani a mi hring lamin ati tur chu animo hetiang hello ni mo avahan lom em avahan ha dam thak em kapom mi eti arin na a kan lo pom kha kan ti tur chu ani mai chuwang chuan vena hian Pathianin a Khawngaihna a kan ti ve ngai lo ha dam taka chandam na lali suan khreom tak turamin tho zo sak to hian in ngat zo vekila kan nun pum pui hi lali suang ngatila lali suan kan nun hi chang tlat ro se he chandam na le rin na kal zela hian Pathian Khawngaihna chau hi chuan tur in nga natla kan nei chu ani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u
lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu kina hian Khawngaihna Chauh ti in I thu cha kan puang suak le ta khongai takin he thu cha hiangai thatu zong te tan malsom la kan nuna thu sei chun zom la Vawiin kan nun kong Hruaitu tan malmin som sak liang che I Khawngaihna kuta kanin koltir thar le min sandam tu kan lalpa isu mengin kan ron di le amen lalpan malsom theu cheu ro se ni len nom le vek ule